ole central sarkar thu chuak angin august ni som paruk sang ni som ni paruk thleng hi eKYC gas connection yete ni eKYC ti na hun ron honania eKYC ti ten cheng sang khat za somruk pali in gas bur khat an lak theila in domestic mo consumer ho ati lo in cheng sang ni le zaruk songa panga choyangai to dona in thlau na hi tam khop maya cheng sang khat le zali som ko pakhatin in thlau ni chuti angani wang chuan eKYC ti nge anga ya eKYC hi office kal man kher lo tam po mani in lamati thei mai nia thilhar salu tukani lowa phone khoi thang khoi thiam kanomani chuan amaro chu kumu palam tan chuan har mai theya thalai jok te chuan he video hian ensela an thiam hal mai dorani chumi eKYC titur chuan a phone nei tu ka phone kan gas kan va book thin na phone number consumer number kan link number kha gas connection kan link number kha angai ta chu mai ni rawin ama angei kha ngai ni a book tu mo gas connection nei tu mi ngei kha ngai ama thalak ngei kha ngai ya chuwangin ama a om ngei angai ani chu phone nen khan ani ngaya OTP thlen ngai wangin ati dan tlang pui lo enila masaberin Play Store kan lutanga Indian Oil ti hi kan chunga hemi application hi install turani ti chuan hemi kan install zo chuan other face RD hemi application hi kan chulenga chu kan install leng hi kan phone a khan aron lang don lawa application lang ang khan om don lawa alang lo don amaro chu a man thei don thung o lau thon lo tur aron lan lo wang khan lo thon lo tur atopa man chau tur nei chu thalak na khan ron lang dona alang lo kha application ron install lo kha lo boiwak lo tur ni chu ti chuang kan install zo khan Indian Oil khamia khan kan lutanga heti hian lo lang don ni login to Indian Oil ti kan me hian login to satan phone number lo ti to sat le password tre satan chona lu theya password pukha forgot password a khan alu theini o phone number lo link to exist mi number man to anga ronom chuan phone number a khan lukhami a khan luwa forgot a khan luwa phone number tang OTP ti that mai khan ati theini register te hian no account yet register te hian kan chuanga ti chuan chu len register lo hrim ta na ni chu kan han chuanga ti chuan hetian lo lang dona hemi lo lan huna hian OTP lo mobile number le email kan chulu tanga kan email mo kan mobile number po hi kan guest ka ne na kan thun zom khanga ya I agree to the license agreement a hian kan metelang kan metanga chuan kan continue ang a password hi enter OTP hi lo thlenganga digit li chu kan chulu tanga password hi ngai string ang renga digit pariat tal langa ya chuan number pakhat tal mananga ya horop te mananga ya horop pui pakhat ta mananga ya character 8 kan ti thei makna chin chena kan ti dollar mo hatiang a poisa chin chena star ang chi te kha man tel tur o chuan ti hian alo langanga roi kan register ang emi hi chu ten hai email kan man ho kha lo lang ta chuan hi chu anoi mi hi chu kan gas connection a hminglan dan chuan ti hian alo lang lenga mobile email ID ti kan mobile number kan chunga password kan ti kha kan register to wangin kan password kha kan chulu tang kan log in anga he chu kan skip for now ti hen lut mail a ol sama nakina hemi kan enable chuan biometric te face a tiang te lu kha ya a boi thak mai mai kan man reng don lo wangin midang ta te kan ti zel dom pon skip for now hen lu mai kha ol sam zo kani o ti chuan ti hian alo langanga kan login thei to chuan indain anoi kan hoi mo anoi berlen a hian indain ma chuan ei explore our service ti a po hian han thai phei deuh hian eKYC ti lang tho hi maro chu khami khain mai lo pon indain ti khan in chuke wanga ti chuan helai manage connection te hian eKYC ti alo om ta hi ta hian me turani ta hian kan met ke wanga chuan hemi helai English ti hnoi mi I hereby state that I have no objection in ti mi ka cherek lo meng ta hian en tik don lo o
ta kha chuan aron lan tira ta hen met kewang in tikanga face scan in tiang ti chuan ama gas connection nei tu kha thla kan lak sakang hemi a hrin angai ta ni he chu katina mai mai nia a hringa nga chuan ami tak khapanga mo chuan a hmuh theih chuan ti hian alo awm tanga success in tianga submit thein a awm dawn ani an hmingte an pian kum an phone number te kha awm vek ta chuan kan submit anga ti hian KYC complete tin alo awm ang go to home ani le mai tikhan midang pawh kan tih sak du chuan heta user hemi number mi hming lo langa khan kan log out anga hnuai lamah khan midang pawh kan tih sak vek thei ni